ka channel lo thlir tu te chi bai le vek ule tun chum kan video chuan balhla hmin chhe mai tur ti nge na kan shat si lo kha that dewa da that dan ka lo ti lang don hei tu na kan hmu ang hian balhla hmin na sa to lu tuk kan e zo mai lo chuan chhe mai tur ang chi kha thlatam tak kum khathial ti po anyang chu freezer a kan da anga kan du hun na milkshake te ice cream te siam na na man thei turin hei ti hian balhla min chwa kha ka zaya ti hianin kor ka khea ka zaya ka zaile pa freezer a ka data hei ti hianin tunami hi thani vel freezer a ka da to hnu ania video siam nan shim shim hian ka da a chuan hei tuna hian ti hianin freezer a ka da to sa kha grinder a hianin tia hian ingemaw zat hi ka hmanganga chuan ke hair ko ya ke hair khoi zo nuwa hei hi whipping cream cake siam na cream angkha nia ka man bang hi hei nen hianin tuna ka dalu hi balhla frozen ke hair koi kha nia chini po telangai lawa athlum tha em a tiang hian chini po telawin ice cream tui tak mai kha kan balhla frozen mangkhan kan siam don ani I Hmin chalai e top ai ma po khan frozen nu khan athluma mani ti mei turania milkshake ka siama ti po frozen balhla ka man chuanin chini engma ka tel bel ngai lo bong nu te hlang ka tia du le tui ti kala pol bel zoka chuan ta hian balhla cake ani a balhla ice cream turani wangin tlemin arong hi ka ati en deuh hlek nan food color eng kha far ni lek ka fara chuanin whipping cream nen top hian ti hian ka choka ti hian ice cream tui lutuk mai kan siam chuak ani ta hian hei airtight container a hianin ka da anga ti hian kan chuk rualanga fridge ha zan khwai in kan danga tu ka chuanin chini po tel lo whipping cream a kha chuan chini chu tel nge yanga maro chu ashana chini tel le ngai to lo khan chini tel lo ice cream kha balhla ice cream kha kan nei to mei don ani ti hianin aluminum foil hianin achin hnuaiah hianin tiang hian ka tia ama ice cream zuk si khera ka dana chan chu ice crystal te hei atui lo khal ang khamo a om lo nan khan ka tia chuan hei a phel le lam hi china ti hian ka chin nana ti hian zan khwa in freezer a ka da a chuan atu ka chuan ice cream alo ni tamai ani balhla ice cream hei ti hian ol sam em a whipping cream le balhla kan balhla chhemei tur kan frozen khan ti hian ice cream kha kan du hun na kan siam to mei don ani ti hian kan hei engma I tui khal le engemaw kha tiang po ka om lo khan hei ti hian ice cream tui tak mai kan lo nei ta ni balhla ti ya lo duk to chuan fridge ha ti dai la engma om zia om lawa kor nen chuan chuwang chuan ti hian han frozen ni la rei tak mai kan balhla ti kha kan da tha thei dona chuan hei alak ice cream a kan siam bang khanin mo milkshake kan siam le ang hemi milkshake ka siama po hianin chini engma ka tel lawa athlum lu tu ka ne chini telangai lo reng renga hei phei chu ice cream ai ma po khan a hrisel le zwal zok donin ka sha chan chu whipping cream a kha chuan a siam na chini kha chuan tel nge nge ta tunami a hi chuanin balhla thlum na bak kha bong nu te nen kan hair to pa chini kan tel lo shim shim ani ti khan bong nu te le balhla kha uluk dewin ki hera ti khanin milkshake chini po tel lo balhla frozen milkshake kan ne chuan ma se hei
no pangte loma tan le ati tuile zwal nan ka tia balhla achanga ice cream kan siam tho kha ka da ta ani khati zong kha nia tu mutalin in lo changkai pui le nge ka be se